le zane la hey class kan han nei le chan do na tun lai chu thil dang dang a social media te thil sang sang ten post na sa chu wang chanin then phei chan zir na lam pokhain lo she thamang lo nga thil dang khanin lo buai view meng ti kha lo ma in ti ve thei chu zir line ni a that tak in zir line lo zir kha nang ni chon in duty ni ti kha sheta ola ti chuan ma zara khanin 4.1 a introduction ang dewin kan zira polynomials te mo x equal to thinte y equal to ti rem dan sang sang kan zira ni khang kan zir na kha kan mang tang kai don ni zane na chuan graph cho dan kha kan zira nga zane na chuan hey in le khabu khain chuan hey hi mo class 10 mathematics khain en chuan ti hian alo ni ta a ti chuan heta hian in hey 4.1 oh hay làm bằng dọc mà tên huềm in mù trò yes sir có một thầy lô tên mù là một thầy lô mà sir có một thầy lô mùi nó mềm yes sir hey cần zero đó này computer rất là chẳng in graph coi draw ngày đó là vàng thì nghe anh don cái lo cái là draw chín big chia lem là vả mà rồi chút chatu ra cho ngay tay là nâng ni cho nên in paper khan in draw nga ni lo point graph paper draw na tur big khain lo nei sa phechon ta chon draw la foot draw la han rin chop vel hi alo koi pal khana dik du lo khop me chok dik reng si po khana dik lo ve thei thena le zani na chuan kan zir lai tur ga kal nga langa kan screen kan non share nga langa trong siat thei lo mo eng mo palom chon in non soi vat zel do nia le ka screen ron share khen mu tem alang tha thei mo linear equation in two variables khata ro khan chi sang sang kan zir do na 4.1 na solve graphically ti kha zani na kan zir tur chu ni a ti chuan linear equation a khan a equation dan hi x le y in aum tlak puita a general equation a chuan ax plus by plus equal to 0 ti ni a ax dia kianin a ki a tak tak tur ni lovin number ni a le b le c ki number ni don ni x bula omapiang x coefficient khamo x number za da kha x bula mi x veilam panga number omaka a chu ni me a y bula mi y veilam pangchia number omaka b chu ni me a number lang oma ni chon chu c ani mo te chon x le y ki chu z don tin ani chu linear equation a chuan chon equal to a intianga 0 don ni te chuan x le y variable pani om wang khan linear equation in two variable anti de kherta ni equation linear equation in two variable pani x le y mo te chuan linear equation in two variable hi cho dan chi ni hlom lian deuh chin hin kan chok do na pakhat chu algebra manga cho nia he a cho pang ai cho to pang kha pakhat zo ro chu graph in kan chok do na ni te chuan graph manga cho tura chuan equation pani min ron penga kha graph in kan chokang graph kan draw kha a in kokala om khan line pani te kai kokala om khan a in kokal na lai tak kha a answer an rin don ta ni ka troi sa them ti khan a khoi lai nge answer tur ka ti kha in ngai tha thang e thalo graph kan draw nga khoi lai nge answer tur ka ti kha
ein ko kal na lai o line kha graph kan han draw don ta entinan hei ti hian hetlai kan ziak mai nge o ngoi ro line kha tian alo om ta x le y exist in alo om ta ni mo ha x le a chho zong hi y ni ta mo x a hen a line kham phei lam pang kha x su ni me a khami ain ko kala tanga a vei lam pang kha minus lam sai ta nia chuan y chut a rin perpendicular line lam pang kha nia khata a hnuai lam pang sai ta kha y dash kan tianga chu a minus lam sai ta ni ta ni te chut alai takain to na lai hi minga nei ve a ming chu origin anti thina ni line pani te intersect na lai hi origin sin sia mai mero origin the point of intersection of the two lines x line and y line or the x axis or the y axis is called the origin. A point of intersection hi origin ania this one the horizontal line is called the x axis and the perpendicular line is called the y axis. So the two axes x axis and y axis intersected at the point which is called the origin. It is usually denoted as O, alphabet O. This one point of intersection atang khian number khakal tantane kimi point of intersection ki 0 ani alphabet a chin chen tu chu O ani alphabet O maro chu a number ai ro chu number 0 ani anga chuan heta ding lampanga x line a khian I enge ni ahlatanin angin in rinta 1 2 3 4 5 itianga ding lampanga ania chu veilama khatiang boka injaw le khani ti vela minus 1 minus 2 minus 3 hallo chawnga chu local velenga ti chon wailama po 1 2 3 4 khalanga hnuailama po ti khan minus 1 minus 2 minus 3 hi om don chu shet turani kan theng in theng Yes, Dad. Ki graph om dan tur a kham phei zong ki eng exist nge ka ti kha a line kham zong ki tunga sia rin nge la kham zong om phei zong ki eng exist nge kan ti kha isin nge X exists. Acha horizontal line is x axis, perpendicular line is y axis. X axis so achin che dan chu x o x dash o kha alphabet o kha ne mo chuan the y axis betung ki is represented as y o y dash ti chuan zanin kan zer to hi eng equation ching en chem enge ni kan ti kha na china han eng equation nge ni kha zanin kan chaw to ri linear equation ro pokhan variable pani x le y om don avangin linear equation in two variables pani om chi rem variable pani om chi ti ni ta ni chuan a chodan kha high school a chuan hlom lian deuh pani kan chok dona graph manga chaw le algebra manga chaw ani dona zane jong graph hi kan kalpui don bek ta ni kan che thegem an chang wat zero graph mangin zane kan je tor hi na nakina
graph ni lo wa chaw dan kan zir le don tho ne o exam na khana chuak ve ve thin thawa nge nge graph bi khi chuak thin ta ne chua lo kum mi lo ni ki o mark muin du chon thiam nge tur ti chuan graph kha along in a draw nghal pop thei lo wa graph kan draw na tur atang khan man za na kan zir x equal to ti te y equal to ti rema khatia kan ti dan ang kha thiam ngai ta ne le atakin in chok don chin teng o khui exercise 4.1 khan en taula question number 1 a chuan khi kan huta ne in phone a khan in share phaim a khorok ke ai question cho to ron da hi in mu pha mo he kan put lian de yo in mu pha mo te khan Yes, sir. Le equation pani hi chongai don ta ni man zana kan thiam makha kan thil zira kha man tangkai ngai don ta equation pakhat na sok hi lo lakai taila hey y equal to pun rem theya x equal to po khen rem theya tan kan lakai photang that is hey full stop pathum oma hnuai lam pang lam avi step dewa oma ki mo ki that is ti na ne o 2x minus 3y plus 13 equal to 0 ti chon x equal to tur chuan 2x equal to kan tianga le la ma hem son phei don la tin nge kan tiang kha an sei tu le 3y minus 13. ya sa thalu to ti chuan x equal to kan ti chuan eng ti nge kha 3y minus 13. 3y minus 13 by 2. acha in one thiam sot em le chu ti ni chuan graph a hian in share tur chu ta hian in x equal to kan zong dona x equal to in solve for x angin kan rem ta ne chon a ding lam equal to le lam pa khi 3y minus 13 by 2 tia a y a ya hian in kan du number kan da don ni ti chuan chu te kan an da chuan kan chok chonga x kha lo chuak leng y chu mi za atluk chuan x in chu ti za atluk ti kha a pair zel kha lo chuak don ta ni mo kimi chu mi kan chaw chua chu a chin chia na tur ta hian in box kan siamanga tiền gì không tầm đeo qua chỗ chùa thế pathum khi tọc đó na cần đủ cho tầm đeo qua gì thấy thâu à tầm hi equation mình hi 2x minus 3y plus 13 equal to 0 khi mi ta là cần chỗ chùa ha thì khi cần xin chia đó này le kimi akhianin y equal to ti akhen kan du number chu kan da theya ma se du number da the ti wanga du da khanin a fu ber lo ve the ni ti se tur ni a chan chu graph kan draw khan point vel hi a chuta harawangin khitilai kan thil chaw tur khi 3y minus 13 by 2 ti khi in chokral thak thei tur da tur ani ennawn 3y tia y ai khen 0 lo da taila ennawn hei ti hian mo x equal to 3y ai 0 om se 13 by 2 nianga ma se pathum y bial anianga ti chuan engoro o lo ko tila hin lo musul pal ange ti deu he na 0 lo da taila y ai a hian hei ti hian sorry eng lo hi kala kai non le jek thale lak nge pathum vai bial chu bial lo di ta ne pathum vai bial chu bial lo di ta
cho som pathum hi minus 13 ni pani sem ngai do na a chuang do na ni tro point om do na ni tro khat tiang khat dik lo ta ni je dem pani na asem le po chuang om lo tur khai sap tur ni ta ni hi tun mi chana fu lo ta ni khai he chu dik lo ti kha I kan se ta ni ti chuan chu ti lo ni chuan hei hi adik thei lawa adang dik thei tur kan zong don ta ni le pathum voi khat pathum ti tai la pathum voi khat pathum kan ti chuan 3 minus 13 alo ni don ta ni ani em Yes, sir. oh in pom mo oh le pathum vai khat pathum minus 13 divided by 2 lo ta nga ti chuan som pathum atanga so minus 13 ki tamzo ka tro em Yes, sir. pakhat ki plus 3 nia pakhat ki minus 13 ania ti chuan kan pai chuan ege chuak ang le ege chuak tur Minus 10. oh minus 10 alo chuak anga minus 10 lo chuak chu pahni ni sem chuan enge chuak ang Minus 5. minus 5 a chuak Minus 5. minus 5 a chuak ta ni chu ti lo ni chuan na chila khan atira kan da kha uai aya kan ta ni tro wan hi ani Yes, sir. uai aya uan ka da in x a engzang a chuak ti chun minus 5 a chuak ti khi lo ni ta ni kan man em ti lai ta kha helai equation kan siam milang ching kan da ta ti chuan x aya khan atang kan han tha le don ta ni 3x equal to kan tianga uai aya inge kan du kan da leng o kan han ti ta pathum vai ni da te la pathum vai ni paru kan anga 13 atanga paru kan pai khan chu alai le don ta ni adik thelo pathum vai thum ti tiang kan ti ta ni uai aya pathum da ta zo kila mo uai aya khen pathum kan da pathum vai thum pakwa lo ni anga minus 13 by 2 chu ti lo ni chuan kan pai in engza ka chuak za chuak Minus 4 4. oh minus 4 chu pahni ni semin engza ka chuak Minus 2. pahni vai khat pahni anita ni minus 2 lo chuak ta ni ti chuan na dang kha kanan ngai tu le bangwa helai number yi kan da tur hin du le minus number po da themo jem minus number po da thea plus number po da thea kan du da the chu chu hriat tur ni plus ngor kan da khal a chuak a tam lu tuk don phei chuan a thalo ve thowa ti chuan x equal to kan tianga pathum voi nga lo ti tai la 13 by 2 hey helai x equal to ti helai achunga kan cho chhuat to khami zela khane o chon uai ai khen 5 ka dar ngot ani pathum voi nga som panga lo ni ta som panga minus 13 divided by 2 lo ni anga som panga ke plus ni ya 13 ke minus ni ya plus le minus su pai tur ne tro I pai ta a ti chuan som panga som pathumi pai neng zang e 2 plus atam zo ka mai plus sai na puwa pahni sem chuan wen zang e 1 plus on sok ta ni ti chu headline uai ai zang kan da chuan panga ni ta panga kan da wangin heta hian panga kan da nga ti chuan x equal to cheza chok ta x tuk pui kha 1 y in panga tuk chon x a chon 1 ani kan du chon tikhen number dang po kan du kan da thia a cho da na khe ti ka ngai ne me ai pai te ai pun ti ra te khe ti ka ngai sem te hi mo I thian nui na cho le I cho khain ang lo mai the
buai chuan lo tu kan cha tia an ti khan chalut tu ke chuan le tuna a pakhat zawk hi kan chok leng pakhat zawk a chuan ngaro tila hi kan chawna tur hi ka dawr hi lo che pang reng sia kan rin thalok anga he lai ti mong tangkai tel tei lamo ti hiano pakhat zawk kan chok le don ta 3x minus 2y plus 12 equal to 0 lo ta ni ta khianin eng zawkin nge chaw nuamang o ti kha kan han ngai tua le ta kan du le x equal to kan ti thea kan du le y equal to kan chok thea nthete kan du dan zawk zawk khana chaw the ni pathu entinan x equal to booking ka siam chuan divided by 3 nom dona y equal to ka zia chuan divided by 2 nom dona a khoi zawk khan nge chaw nuam ka ti zawk ang ti khan mai ai zawk in nge ne ang kan chawng x equal to nge y equal to kan siam ang in du zawk thang ro le y mo y ni chun ni le enge kan la kai ma sak ber to le man za na kan zir to anga tang khan minus 2y kan tianga chun engtinge ti le tur equal to le lampanga tro minus 3x minus 12 panianga plus akan let lenga tro 2y equal to 3x plus 12 palo nenga so y equal to 3x plus 12 divided by 2 le ti khilo ni don ta ne chu y equal to kan je chan tan kan chaw chua chin che na tur kha table kha siam lengo chin che ngal zel khangaya vai thum ke tok me ya tam deu kha chaw chung rei me me ya pathum ki lai na ngil tok tur ngai ni le hemi equation jok kan chin che hi 3x minus 2y plus 12 equal to 0 chin che na tur ni le khitami a khianin x chuk pui ai he kan du kan da don tina ni chu ta hian 3 ania engamani kan danga x ai hian 12 divided by 2 ni dona le x ai khian enge a ma separa kan dang kan ti chuan entenan minus 4 telom ta se nge 0 tring kan chan don me entenan hei bial hi lo ni ta se tilai khianin som pahni hi pahni le sem thei don thowa avoi bial ti deng o pathum vai bial chu bial ania plus 12 divided by 2 ti chuan som pahni divided by 2 equal to avoi zanga avoi ro paruk chu engin nge tluk paruk ke eng tluk nge y x in nge tluk ve 0 ti chuan kan du number dang kan ta leng y aya 3 enge kan dang ta hian ti kha kan ngai tu le don ta ni entina pathum vai khati taila pathum lo lenga som pani nei bel som panga ne som panga chu pani sem them thei lo tro thei lo tat pathum vai ni ti taila pathum vai ni chu paruk lo lenga paruk chu heta som pani na chon som pariat lo lenga pani kan semanga pa avai kuani don kha po khana thei ta ni mara chu an number hi tam le tu kan thi chon chok chin re rang khamyang khan avoi ni te taila pathum vai ni chu parukania som pani by 2
som le pariat by 2 equal to equal in don tani mo x aya 2 ka tin y a chuan 9 ani don maro chu khi a number khi claim theng ber cho chhuat tum tu ro 3 ennawn minus 2 tenita se ti chuan pathum le minus 3 cho ipun ti rin enge chuak don le minus minus 6 salo chunga plus 12 ombok ta ni divided by 2 ni le minus 6 le plus 12 chu engti ti tur nge bel tu nge pai tur bel tu nge pai tur bel tu nge pai tur ni ta ni pai tur ni sai ni nang lo ki pai tur ro sai ni nang lo ki pai tur ni a ein out zel ti kha tu tenge signal chak lo ti ni khanang mani lam khamo tiang ho kha chu lo khre mai ro o e ka record thawai ka lo da le don nya ti chon ni le tunge tam jok ta khian plus nge tam minus plus sign ki pudon ta ni engzat nge chuak kan ti chu paru ka nia by 2 engzat chuak don le pani ni sem le chuan 3 y in 3 x y in 3 ngaro x in minus 2 x in minus 2 kan du chuan a dang pok hi kan la chok zel thei mo antina pathum vai li ti tai la heta po hian ten lo chok tai la mo y equal to pathum vai li ti tai la plus pathum minus ti tai la minus sok turin mo chuan in by 2 ti la pathum vai li minus 12 chuan heta plus 12 ko boka divided by 2 lo ninga sompani chu in 0 nga by 2 chuan in 0 chok mai don khati te po khana chaw thei thowa mara chu heta achunga mi pahni te kan chaw to sa ang hi atok me a tam deuh chaw kha a boi thak mai me mo chu lo ni ta sela le tura kan chaw china khan ka hra thiam lo ti no mem o mem om lem lo mi o graph kan draw do na ni graph kan draw nga hi zian non le tur ne a zia pe om lo em ten hi te kan la phei me nge ti an a copy kan la nga chuan helai mi hi copy le anga le khi mi pani khi kan chaw chua chu ne tai na in mu tro in mu mo ole hei graph paper chu lo ni ta ne in graph paper kha metric exam na vel anga te alo ni chuan tiang hela lang don ani in graph paper tur chu mo ken ti rang chu o he tiang deuh hi ni don ani in graph paper man he sei deuh I te ta ni dona metric kan fan deuh pa ngai po kha ngaro kha ta that kha me mo kan en lok da that kha thina kada o quay lo be anh lo kha metric pa ngai mi po khan kina kan le ti don ne a man dan kha shet ve ngai ya graph hi ai nang lo ve nu ya tun mi hi ei a awlsam de lek turin ka siam chopa chu karanda jan ne na kan manga bottom ya khan a rin sin nek khanom dona a rin sin deuh kha sin deuh na manga a khat moi to khan tlema hro deuh khan a manga chumi a hro deuh hlek zo ka zel chu
unit khat anga khian in chiar tur ani ti chuanin hemi a rin y le x ti hin huam in muam Yes, sir. o kimi khi a in rin sa don lawa in rin chop don ani ti kha hriat tur ani o helam pang hi x dash ania chunglama y hnuai lampanga y dash ani mea khitilai khi in rin chop don ani o helai a chaw kha hemik a chaw pa ngai kha answer paper pa ngai khan in chop ta chuan hetilai graph draw le tur kha graph paper kha sana dil tur ani ta ne graph paper kha sanin dilanga ta chuanin in draw ma khanin x le y in line omna tur hi alai taka da angot po kha ni kher chuang lem lawa kan thil chaw chhuak hi a number khi a link thei do lem ti kha chin chia tur ani ti chuan heta hian hen en tawla lo en tawla graph hi heta alai taka in x exist le y exist te point of intersection khi origin khi 0 in tanta tro 0 nita 0 tangin ding lampanga x line akhian 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 du za tam ta ne chuan helama ve lampanga -1 -2 -3 kalta yang tinge midang ka chuan screen hen mu thei dro Yes, sir. screen mu thei lo ranin ti te hin ama mara chu screen mu thei lo ka chu signal chak lo le to kana mai thei karin danin technical problem deu le ka ne ka teng kha eta hen ka en thawa tia ka zirtir pa cheu khian ka en ve thawa nang mania signal lo lan dan tur ten ka screen present a king tin nge omang ti hi shanin ka en tho boka chuwa chuanin kita khida lana bangin nang mane ko lang tur chunia alo mu thei lo ka chot youtube pa kan da le hnuah tu zana mi che che hi in ngai thame don nia alem khalo lang thei lo pal ani puin ti khan lo ngai tha photula o ti chuan kita khianin chu y omna line khi alai tak kher lo po khan sir de ule kan da zo kila ti te po kha i in thu ani o le a draw dan tur hi uluk in lo en ro equation pakhat zo ka kha hei a chung zo ka mi 2x - 3y + 13 = 0 kan thil cho cho kha x a -5 in y a 1 ti ni khoi lai nge a point kha kan chin che zeu don ani x1 chu khoi ange kan ti chot x1 + 1 nge minus ta hian table mi khi Plus. oh y a khian +1 chu ding lampang y exist atanga ding lampang a hian ni +1 ti chuan x sorry 1 ki y ani +1 chu chung lampang a khian ania x ki minus ni tlat thung ta ni x ki -5 ani -5 chu ve lampang en tu ni he lai hi he ka ko na hi cursor hi alang themo ti chuan -5 chu y line a chho khami atanga ve lampanga -1 -2 -3 -4 -5 tilai hilonita y kha +1 ani ban chung lampanga 1 le -5 in rina hei tilai hi ka chun hanin muthem It's not. tilai hi ngoro ti len ta na mem hey sorry tilai tu na ka ti lan lai ta ka khen ro a ti len na lai ta kit lai no om thei lawa ti len wak ngai nam sila tilai khi lo ni ta ne ti chuan ki -5 le y +1 in rina chu lo ni ta ne ti chuan x -2 na ai a dot a number pair pani na -2 le +3 tinia x a -2 chu tilai hi nita y a 3 tita y a 3 nen chuan hei he lai hi lo ta ne tin he ta apia bera chun 1 5 tin x1 chu he ta y exist atanga ding lampanga mo x1 y5 he la hi hei
uan chung zon zar zara heta uai panga na zon in muem ka chunan kin muem Yes, sir. ti chuan hei hi foot rule in kan rin zom don ani foot rule in muem uluk tawa rin zom ngai ki tian al apoy na te ki khoi chi chin te kan da don ani chon hei hi sei do lekin ten in rin thin don ne tian toi te chawarin lovin tian in tiang in muem a point kan chin chia dia ta kha khami si chia khan in foot rule khain danga ti chuanin in zukrin don tani le kan rin ang he ta tangin tin rin nila ti khilo ni tani he a point kan lak na lai dia ka chu ti lai hi ania he lai hi x1 na comma y x minus 5 na zo x minus 5 inject thale lok na x minus 5 y 1 na tian kan tianga chon he lai kha x minus 2 y 3 na ania he tilai ta khimo mu theng em ti chuan he lai pakhat le hi he lai le hi x 1 na y chuan 5 na aloin ta ni ti chuan table pahni na hi he tilai in le ta la 3x minus 2y plus 12 equal to 0 ti ni ta x 0 na x line chu he kham phe lampang hi ne chuta 0 na chu he lai point of intersection khani kan ti kha ai ko kal na lai ta khini ta ne x exists le y exists in ko kal na chuan x 0 y 16 na hemi 0 na zone y 6 chu he la hi loin ta ne ale lampang 0 ne ale lampang number ne re chuan he tia hen he tu na po x 0 ne y 6 ni chuan y number 6 om na kha a point tur chu ni mai x lampang number om se y lampang 0 si se a number om zok number om na kha a point om na tur chu ni mai te chuan hetain 2 9 ani ta ni 2 chu x he lai 2 nia y 9 2 na zone char anga y 9 na king kan chin che ta ni te chuan he lai yan minus 2 3 x minus 2 y 3 he hi lo ta ni he apma he kan table kien taula kan table hi ne chun minus 2 by 3 om ve ni tro in muem he ta minus 2 ti le he lai mi hi a singa karin khin muem Yes, sir. hi mi ta ve kin anga khitianga in cho chhualo in an pal chon ti lai hi an sar tur ni mo ti mai tur a chhuak in ang ve lai hi mo le graph in ma se tuna he kan draw do na kan han draw do na tuna foot rule kan la kan point pathum te kha sit phei dia tin ti hian kan scale kha kan han da don ta ne tian a point a sit thlapin kin dang point dia kha kan sik tir don ne uluk em tu ne khimi foot rule da lai khe kan da dik lo chuan ani lo wa khan akal dei thei ti hi hriat tur ani a ti hian a sit ta thlap ta ne chong kan rinang ko le a point om na lai ki kan zia thei chon ten kan ziak zelanga he lai kha he lai point hi heta x 1 y lama 9 1,9 kan tiang a x number zok zel khi zia phasak turo ti chon helai chu x khan 0 na zone y a chon paruk na helai ka chu ain ang ta 2 3 te lai ki mo chin ang ta ne ti chuan iti mai te iti mai te
itin zero zero two chi mo two chi mi ti hello 29 oh sorry kasi actual pala na ma 29 e kia na po 2 zone alam at try e 29 ani kilay chu oh true na zone waya 9 na zone te na ni chu oh le tikhianin entinan exam na khan helai table kan chok hen an number hi -2 by 3 ti hi lo chok chok ve lo po ni la hetia kan graph kan han draw huna khan ain kokal na lai ki kan en mai don ni he tu a khen x number a exact na zone nget lai kan ti chon true na zone tro wai lam panga kan han en le a chho zong a khian pathum na zone mo chuti ni chuan tan answer kan jek don ni tai online khan mo kian answer in jekang the point of intersection is -2 by -2,3 khi answer chulo ni ta ne tunga mu thei lo moi ti kha me tuna po khana left a signal a chak lo te ne ha leti hian the point of intersection is -2,3 x a -2 y a 3 ti na ngani chu ita ki answer ai kokal na lai zel ki answer ani da khi a point of intersection ki graph kan zia hnuaia khana ron langta chu zia tu ne chu answer lai tak chu ni ta ne mara chu answer mutur kian hei ti hian a table cho chuanga ya khi me table in cho chuan ken mark ani dona graph ka draw le ngai graph in draw kan mark ani le he answer tilai ta kan zia chu kha alo hoi mo le ta tiang khan ma kha sang dit don ta ne kan cha teng em Yes, sir. oh in lo ennawn lenga vai khata tel en put top hi a har ve deuh thina mara chu khan chok adang hi hriat belna kan an chok bel lenga question number 2 na lo en taila question number 2 na chuanin khi x plus 3y plus 5 equal to 0 le 3x minus 2y minus 12 equal to 0 te ni ta khi te khi kan han chaw don khian ai question pakhat na zo khi chok ma sa taila pakhat na zo chu asani lakai lo kang x plus 3y plus 5 equal to 0 len ta ne x equal to in siamila anuam don ta ne chokimo x equal to in chokila x equal to kan ti chuan eng theorem tur ngele soiru le man jana khan kan zir to kha minus 3y minus 5 minus 3y eng ti mo minus minus 3y minus 5 minus 3y minus 5 ma sangor o ki kan abu ne na loi nang lo tlat me ya ngor o abu wa hianin chuom kalau chu sual pala ne chu da le lo kang ta hian lain chuom tur ni tlat thian minus 5 ha chu ni don shim ta tero le yes sir chu khi pai bo ngai le ta eng tin ge kan ti leang
x equals to oh minus 3y minus 5 yes achalatok chalatok ke le khi kan chok don ta ne ing tin nge kan chuang do enang o ti chuan khi kan chaw dan tur chu a table kha tan da chin chen tur tan da le sa tai la ten table kha in an rin pop khaya ko ban rin koi ve ziak thale lok nga ziak na lo ni paper ziang an lo a boi thak de ureu me tlai te ti hian lo ni se chuan hi equation ni 2x plus 3y plus 5 equal to 0 khania le kan chokang ti hian en helam ding lam pangami minus 3y minus 5 divided by 2 tia khian minus 3 into y tia y aya khian kan du kan da mai don ani kan du number kan da nga chu minus 3 ne pun tir ze langa chu a chhuak hemi a chhuak hi panin kan sim le zel don ani le inge kan dang eng number nge dai la ti kang le panin a sim le thei tur box si ani cho avoi bial lo ti tai la pathum vai bial ni chuan bial ni minus 5 by 2 chu a several thei lo tro pakhat ti tai la pakhat lo ti tai la enga enge pakhat hi kan da tu na hian y aya pakhat ka da he y a teng kan chi cham ti chuan y aya pakhat ka da pathum vai khat pathum tro ti chuan minus 5 by 2 ipai chuan minus 2 chuanga hnuaia 2 equal to minus 1 ani ngoro hi minus ngoro ka ti suala lo malewa duai ya lo ka minus pathum vai khat pathum ki minus sign ani khi minus 3 minus ve chung the ti tur nge plus ani chuang lo sign ni nang chu bel tur ani rangot assign ngai puang minus ve ni wangin minus pariat lo ni tong minus pariat ki pani kan sem chuan minus 4 ti chuan hetan 1 kan dain ta hian minus 4 chhuak kan lo ti don ta ni ti chuan kan han chocolate ta enge le se dikang y aya khian ti kan ngai tu ta pathum voi ni lo ti tai la paru kan nga minus 6 minus 5 chu paruk le panga chu som kan asem thei don lo ta ni a voi ni chu dik ta lo chuan ta hian avoi thum ti tai la divided by 2 ti tai la kan ti ta pathum vai thum chu pakwa lo ne nga minus 9 minus 5 by 2 ti chuan minus ve chu kan bel nga som pali by 2 equal to minus 7 lo in don ta ni heta hian in 3 kan ti hian heta hian in minus 7 a chhuak thei kan ti ta ni maro chu antinan ta khian minus lir khian kan da chun x lama chhuak khi atam to ma do na duain mo number tam le lu tu kan khan graph a te khana buai thak theya chu wang chuan khilo lampang uaya khian ai tam zer kan da chun dik don lo pathum ve nga som panga te poti te la he ta panga ne som ni do na a number kha tam le lu tu do na
chuan chuan number dang enge dei la thang ti kha kan ngai tuanga minus 1 da me ang kan ti ta ni enge chu chuan alo ti chuang ti chuan minus 3 le minus 1 ni pun ti ranga exang ane le soi to le minus 3 le minus 1 bracket sunga mi khi pun ti ranga exang e 3 plus 3 chok ta ni tra plus 3 chuan he ta minus 5 chu ngai ni la kaya plus le minus 1 ti ti tur nge bel nge pai pai eng sai nge putang atam zok zok san ki pudon ani mo minus 2 lo ni tanga pani ni sema pani vai khat pani chuan a chuak ki chu minus 1 in minus 1 ti hi he ta chuak ka hi pani vai khat pani heta atira kan da hi y I kan da ne minus 1 ti hi chuan he ta kan cho chu hi x in a thluk ani thung ani le ti khan kha kha pakhat na lo ni se table pani na soi le table pani na chuan in 3x minus 2y minus 12 equal to 0 le khi khi eng ti sim ngai du le x equal to kan ti don nge y equal to kan ti don y in mo e te y zer khain du a true divide khan duam don mo o atik le 2y iti kan ti don seru equal to minus 3x plus 12 oh etinan 12 jok pokhelo dam saula poi mi chong lo a tu na kan rem dan ang pokhen apoi chong lo o le takianen enge ti le tur seru le nang manin 2y equal to 3x minus 12 oh chon enge ni le don y equal to 3x achalo to ke oh man zane thil zir ken mang tang kai to khop mai tro le khi khi kan solve le don tane y equal to zokin kan zong do na tu na khian le a pakhat na tu maro table a chit chen na tur kha tan siam le taila table ki nal dewin galo siam sa lo ni rin nal har si e hi chit chen na tur ne sila equation akhi 3x minus 2y minus 12 equal to 0 khi mi chin chen na tur pe ni ta ne ti chuan hey achunga equation kan siam sang mil khen kan tianga 3 aninga x thuk pui kan danga minus 12 divided by 2 hi khen kan chok don ani le 3 xi khen enge daila tikang 0 da ta put taila 0 train ni chanang chan chu 12 hi pane sem thei ngal don tho mo ten tilok photang o pathum vai bial nenga 12 divided by 2 chu exang a chok kan ti minus 12 by 2 lo ni dona ti chuan exang a chok minus 12 divided by 2 chu panin a minus 6 avai rukna ani mem panin oh tu na mi khi engin nge tluk 6 chu eng tluk pui nge y equal to minus 6 alo ni tane y equal to minus 6 x in zang atluk ni le x in zang atluk 0 lo ni tane ni le engzat mo i xi khan dai len ti kha exam mo
True. true minus 12 equation saki lakai le to piletra tuna kan da hit true kan dain exaya true kan dain enge chhuak don kan nang pathum vai ni paruk minus 12 divided by 2 lo nenga ti chuan enge chhuak don ta hin le 6 minus 12 pa chuan enge chhuak don 6 plus nge minus 6 by 2 nang achan chu minus hi tam zo kamo ti chuan pani 7 nang jang e minus 3 minus 3 ti chuan table a khen eng ting ka zia du don y equal to minus 3 y zone a khian minus 3 ka dang enge kan zia leng le pakhat tal cho chu le langai point pathum zel langai ingen tang pathum vai ni ani to pathum vai thum ti tela pakua ni to na thei lawa pathum vai li a vai li ti me o yes a vai li ti la x aya hian pali kan ta a ti chuan pathum vai li som pani minus som pani divided by 12 ain pai akhi in zat che chuan 0 tro chu pani ka sem chuan thil om lowi mi pani sema engman changdon chuang lo mo ser thum om lo ka pani lin sem se engzal man changdon lo 0 ni me ti chuan y 0 adang po kan zong zel the ma se point pathum khi to ka huna hek mai me a ti chuan khimi kan zon chhuah sa te khi so ta da te hi lo ni ta ni kan equation te kha Hemi te patni hin lo ni ta ti chuan khi kan zek thadon ta ni le te kan graph ha khen kan zek don ta ma sa zo khi ente la minus 4 le 1 ani ta ni minus 4 khi x zo kan ta x minus 4 chu veila mangi ding lama om graph ha khen vei lama minus 4 chu hete ka ko lai hin hute mo te hi lo ni ta ni chuan y plus 1 kha plus chu chung lama tu ni ta tro he te hi tilai hian lo ni ta ni te chuan x he tilai x minus 7 ti le y 3 ti hi x minus 7 chu he ta graph align compare the vei lampanga minus 7 kan hua chon chung lampanga 3 na zone box si khati hian lo zone ta ne kan tiang ka ti dum lenga ti chon minus 1 x a minus 1 y a minus 1 te ta y minus 1 chu khongai om kan ti chon nuai lama ne ta ne he lai hi 1 ve in zone na chu putul kan langa ti hian kan da zone nga zone theng berin ta kan tum nga ti hian kan rin don ani
hemi rin hi uluk turania graph tak taka pokan ti sual ol le an rin ang ti hian kan lo rin ta ne kan point ta na lai te pokia point ming te khi ziak tai la ti hian he lai kha minus 70 x number hi ma sajel to ro minus 7 3 x number at minus 3 lo y lampang a 3 x minus 7 ti chuan pakhat le hi minus 4 plus 1 minus 4 plus 1 y lampang plus 1 ania he lai mi minus 1 ani ta ni he ti lai ta ki ngor lai ta ki lai point hi minus 1 hello ta ni ai question pani na ki kan chok le kan draw le don ta he ta hian ama saber chu table pani na chon 0 le minus 6 ni ta ni 0 le minus 6 ni so 0 ki x ni ta tro 0 ki x number ania y number 2 minus 6 y number 2 minus 6 y number minus 6 so he ta hnuai de win huam hnuai lampanga perpendicular line a khan a chho zong ding a khan hu ta hnuaia khan minus 6 kan huta kan chin che ta ne le lampang 0 chon number om zok zok lam kha a point om na tur ti chon 2 3 ti om le ta ni ta hian x a 2 x a 2 y a minus 3 minus y minus hnuai lampang ani ta helai hi ti chuan 4 x a 4 y a 0 ni ta x a 4 y a 0 y lampang a 0 vain 4 number om na zok ye point chun ne ta ka chin chia ta ti chuan khi futulin an ri zom lenga ken tiklevin in han ri in an da zomanga ulukanga emaw khi ti da sual zo pokhenin nilawa kalbak thene le tikhen kan ri nang chuan hi line pani te so loin ko kalta ni a point like ke min khizek vele me me te la tilai hi 40 chon helai a intersectional line ta ka khi a point ki 2 3 khanita x a 2 y a minus 3 kan te kha anta tilai ta khi mo chuan helai hi x a 0 y a minus 6 kan ti lai khanita ni ti chon ti khian answer chu khoilai nge ni ta answer chu khoilai nge ni ta sei teule minus 3 ai ko kal na ta khi then answer kan zia kang the point of intersection is 2, minus 3 titani khi answer lo titani te chuan mark in mu theine tur kha hela in cho na te graph in draw te point of intersection is tia hete han ziale na te khan mark kha ani vek don ta ne ti chuan exam huna nga hianin answer paper he arin chil vekta chuan hemi graph paper he atla hlangin a hrangin pedon chewa kha I chawhna bul kher khera khan vaze khera ngai lem lowa I graph paper kha chu he ta answer paper chil khom san on pek chewa
kami zo apek nung ber to da pokhan daula poi re lo o in chil nge tha se tla sang lo se tok mai tikhan adang hi chok lo hian in thiam in chok ve ngam to nge la chok ngam lawang le han sei to le adang kan la chok le ngem chụp ngâm con chok thiam anh thiam mai te chụp ngâm cổ ngâm sướng dài la chok ngam lo ra ha ma pathum na khi khi nia in chok thiam angem tu na hai chok ve chin do na mi niang nge I think niang hello hello cái trường sẽ đem tu này chọc mal đó là mình đang khi nghe là cái này lâu chọc chọc ang cái nào chút tiền này cho pathum na changa pariat na theng kha chaw vek thei ti chuan question number 9 na hawanga khanin question a chi sang deuh lek do na chút tiền này cho khit ti chin khi zane tan kan tianga question number 3 na changa 8 na theng kha ti khan graph draw top pang khan ne hnuai lampang pakua na changa adangai chuanin area of triangle zong ro ti te thil sang kha om te la wangin chung chu nexa kan chak lenga chodan ki chin anga ma se graph draw hnuwa thil dang a question chhong kha adang lam deuh lek ka chu ni le annex tan ti taila zane tram chuan 1 le 2 kan choka 3 na changa 8 thleng khanang manin cho thein lo tum do ne a try matil dai khalo ma'am yes sir ithil ron zo kha kalo la chokman lawa I number kha ka mu le lo ta hin du le men lo remind le la karon peng chen akina thiam lo ten le chuan har sat nai le chuan in ron zo tanga ti chuanin kanin sil zel don nia group kal tlang po khanin sil thei tho boka ti khanita sela le tun zana ta chun ni le khati ni chuanin kan du tok don tonga le exact ne lom khai valo chuak nem le to ve then khai lo chuak a then ron join le signal te kha atha tok lo ni na langa then kha ekpon ne se chu bang chonin tuna kan record to hi kan mang tang kai nga karon share le chunga ti chuan chu mi mang chon zirin lo tumnga 8 na thleng khanin cho tur ani kho in lo chokanga ma se submit kher phei chungai lo har sat nai ne ro chunin ron zo tanga ti chuan tuna kan cho bi ka roi chu a chona ne khan pdf in karon thon chunga tin group sorry youtube a hemi a video hi in chat chen lo chunin ennawn le thei bokang le zane tan chuan du tok don tai la running report like henu mem kha lem lo an lo siding Liana ti kha roll number an zat nge siding Liana kha roll number zang nge to ka chin che hianin lo tat ama hi chuak le de mani le ole engpo ni se khati chin kha du to kila zane tan chuan in zavain mang tha me wo jan mang mang tha le in fel lu to ke chade in lo zir le zui do ne yes sir le